Kar thar thawhtan hi tuk chibai tuk chhuah nuam vek ule. Isai bung 43 chang 25 atanga 26. Kei keimah ngei hi keimah leh keimah avang ngawta in bawhchhiatna ti thai bo thin tu ka ni. In sualna te pawh ka hre reng lovang. Min hriatpui rawh u. I ngaihtuah tlang ang u. Thiam chantira in awm theih nanin thu chu sawi rawh u. Amen. Kan Pathian hian kan sualna te, kan bawhchhiatna te hi min ngaihdam mai bakah min hriatsak reng dawn lo tih chiang takin min hrilh a ni. Chuvangin kan piangthar hmaa kan lo dai sual thin tawh te kha theihnghilh a, hmalam pana theihtawpa Lalpa tan nung tur kan lo ni. Fakhla siamtu pawhin an sualna te leh atna te chu ka hre reng tawh lovang. An tan ka fapa a thi si. Lal Pathianin a ti. Ka sual ka hriat chhuah fo te hian min ti hla phang lovang. Chu thisen chuan a tleng fai, a kai dum zawng te nen tiin a lo phuah chhuak hial a ni. Chuvangin khawvel mite chuan min hriat chhuah sak thin mahsela kan Pathian chuan min theihnghilh sak a ni tih hriain a fapa Isua Krista A thisen hlu in min tleng fai vek tih hre thar zelin hlim takin Lalpa i fak zel ang u. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Kar thar thawhtan ni hlim takin ni hmang nuam. Lalpan malsawm cheu rawh se.